Rilru pu ten hmalam an pan. Ziaktu Muantea Khiangte bung thumna. Laihnuni te in ah tui taka titi an vawrh lai chuan Piandenga chu lo lang hlawlin a hmela dik lohna awm tih hriat ngawih ngawih chuan Thangzika leh Laiveta chu an melh ding ngar a. Piandenga chuan a mitmenga hmanhmawhna lo lang tel chung chuan an siai zauh a. Chu veleh Laiveta chuan Mawng te pawh a kham dawn dawn a kan hriat chu le. Piandeng, eng thu hla nge ni ngai i hmel hmai dik zan lova kan hmuh tlat chu an ti a. Piandenga chuan, Neih laia zu rui maw le, zak lek lovin khawlaiah a au vak vak a an tih chuan, Thangzi khawhte i va ngaihven teh ang hmiang tih leh Laihnuni chu mang tha an rual nghal a. Zawlbuk piah tualzawl zau lai deuha neih laia lo insawh lo insawh chu Laiveta leh Thangzika chuan hmu thuaiin Piandenga chuan a tawngkam a chhiain mi hnuaichhiah ching tak mi a ni. Lalpa hrilh hmasa lova in khap daih theih ka rin vanga lo kal ka ni an tih chuan Thangzika chuan i thiante kha lo hrilh la, naktuk zing vartiana chhuak thei tur khan lo inring ang che u. U Laiveta te inah lo zu awm khawm ang che u, kan val upa kha a rukin i lo hrilh mai dawn nia tiin a tir liam nghal a. Laiveta chuan, Kha, Khamsang tlangval tih a mawi lo khawp a at in so mai le, neih lai, tia aw dam dap mai a rawn be tu lam chu Neihlaia chuan thlek ha pah hian, Ka awmdan sawisel turin tunge i nih? Kal kiang mai teh u, Kei Lalmual kil pha chin neih laia ka ni ngai e, an tih khum vei pang pang a. Laiveta chuan, Khaih khaih khai, chutiang an sawi ngai lo ve, Zawlbuk chu zan in kai lo la, a tha ange, va haw la va mu rawh le, an ti dam leh thluam a. Neihlaia chuan a hma zawna chil chhak pharh pharh pah hian, Inti pasal tha chawpin ka zil e, e ke bal e, te min han tih khang lan chu le. Ka duh leh Zawlbuk ka kai anga, Ka duh leh ka kai lovang, lo inrawlh buai duh ting suh, an tih khum leh sak a. Laivet a mitmeng lo danglam ta thut chuan a chunga thil lo thleng tur chu a kianga ding ngawi reng Thangzika chuan hai lo hle mai le. Hnaih chilh thutin neih laia khabe kualah chuan an chhoh hnek bur mai a. Ke pahnih vawr suavin lei charah chuan a zangthal zawngin a tlu khu rup mai a. A ni rui lutuk lu hai chu tho leh tur pawh awm lo chuan a mu zawi ta reng mai a. Thangzika chuan nuih suk pah hian, I zaidamna hian a lo la tlinin i dawh thei hle mai a. A ni tawr atan chuan a tawk chiahin kut pawh i thlak thiam e. Kan zawn haw mai dawn em ni? an tih chuan Laiveta chuan, Hruai haw kan ba lo, ti hian a harh hunah haw ve mai teh se. Titeh, kan naute hoin min lo beisei reng tawh ang, kan in lam i pan ang hmiang, tiin Laiveta te in lam chu an pan nghal a. Laiveta ten in an thlen chuan Lenghawn ar pawh a vawi khat nan an khuang ta al al mai a. Thangzika chuan nuih suk pah hian, Kan neih laia mai mai chu hun min va paih sak hnem lu lai deuh ve mawle aw. Zawlbuk kai pawh inthlahrun awm rum rum dawn mang teh e, an tih chuan Laiveta chuan, Mai mai a, kan vangkhua tana ke pen te kan nia, inthlahrunna tur a awm lo, an ti deuh hmuk a. Thangzika chuan, Piandenga leh midang ho an hmuh chuan, Kha min lo nghak rei tawh em? an tih chuan tlangval tuai tir ho chuan, Rei lo ve, neih laia thal huang kha kan rawn hmu hman tiin an han nui put put hlawm a. Thangzika chuan, Aw le, kawt zawlah hian i rel tlang mai ang u hmiang, rei pawh rel tur a awm lo ve, an tih chuan rawl rala chet dan tur an han rel tan nghal a. Laiveta chuan, Kan val upa uapna hnuaia kan han tal vel tur chu, Ngaih a ngam zan mai ka ti. Rorel i chan nghal rum rum mai ang u. Ngun takin ka thusawi tur hi lo ngaithla ula tiin an khuh deuh kharh kharh a. Kan chhak pawi ho khua atanga rawn fintu lui tui ri vang khu kan zawh thla ang a, tui thum pengah vei lamah kan kual thla leh ang. Kawng hi a chhengchhe deuh dawn a, kan fimkhur hle ang a. Tichuan tui thum peng atangin Chiaupho kam kan thleng thla ang a. Tiau lui chhakah khian Leithum khua lal chak leh huaisen tak, Sukte leh Hualngo indo laia an pasal tha chhuan tawlawl ni thin Lal Hualzasela khua in 180 khua a awm a, anni nen khian kan intlawh pawh ngai meuh lo. Kar a hlat tham avangin khi Lal Hualzasela khi patawrawt ngaihtuahna tlem tak mai mi a nih laiin mi rilru tha tawp khawk a ni ve tlat thung. Puan phah phula Tonzang Lal Haupuma lu tantu kha a ni a, nakin zelah pawh tlawhpawh hun pawh kan la nei mai thei a ni. A chhan chu heng Paihte hnam peng hrang hrang leh Pawi ho hian min kar che avangin kan la tlawhpawh mial mahna, kan thisenin ngam viau mahsela kan chhungte kan ngaihtuah tel a tul fo thin a, chuvangin kan la pur a la ngai mai thei a ni. Kan luseipuite an nih avangin Hmunzau Lalpa erawh a lakah kan rinna hi kan nghat tur a ni lo thung. Tichuan, Mauhak hmun an tih mai thin, Sailo Lal, Sailo tawna pasaltha Zakhuma sapui mei chaihna hmun kan thlen hunah kan sir hel leh ang a, hruikhawng ngawpui kan lut leh ang. Chutah chuan tuipui kan daikai nan hrui kan mamawh dawn a, chu ngawpuiah chuan a tam thei ang ber hrui kan la khawm ang. Tichuan Tiau lui kan thleng ang a, an kawng tum kan zawh ngat ang. Keini an chhiah khua te hian chuti teh thut a an vang khua kan luah an ring dawn miah lo va, khawthim hunah zel kan che chhuak ang. Kan tla tur faisa nen inbuatsaih tlang ila, eng chen nge kan cham dawn tih lah va hriat hek suh. Keini Khamsang khua mihrang val rual te hian thih ngam lupu in hmalam kan pan dawn nia ti a. Thla eng hnuaia an kal an kal dan tur vel tual lai vaivuta hmawlhtea a thai lan riak riak chu thla chuan rawn chhunin Khamsang mihrang valte rorel chu engtiang chiahin nge an chet chhuah ang le? Laiveta chuan sawi tur dang neiin awm em? tiin an enkual dan dan a, an ngawih tak ṭhiapah chuan, Aw le, ka ruahmanna te chu kan pawm tlang em? an tih chuan an lu an bu nghat nghat a. Laiveta chuan, Zawlbuk lam i pan ang u hmiang, kawtchhuahah innghahkhawm ti ila, chuan Zawlbuk lamah kan val upa hian kan zinga lo tel ve turin Thangṭhianga, Papawnga, Chhunhleia, Hrangchhunga a rukin lo hrilh se la, tiin an thurel chu an ti tawp nghal a. Khawchhak lam atanga ni chhuak lo lang det det chuan Khamsang khaw kawt chhuah a ralthuam kim nena mihrang val 11 thathona in a bual kha hlauhna pianpui ve lo thih ngam lupu a hma lam pan tur te chu a chhun siar siar a. Laiveta leh Thangzika leh an val upa chauh chuan silai an keng a. Heng hun lai hian Khamsang khuaah hian silai 20 tha chauh an kawl a. Ralkal ralkai thei chin hi an vaiin mi 180 vel awrh chauh an awm a ni. Val upa chuan, Laivet, nangin hma hruai la a tha ang, an tih chuan Laiveta chuan, Ni ang hmiang, zai ngai takin hma lam i pan ang aw, tiin hma an hruai zat a. Chawhma tha zet an kal hnu chuan Mauhak ram chhung chu an thleng ta mai reng a. A chhaka kawng tum lo inphan riak chu Laiveta chuan kawh zauh pah hian, Khi kawng tum te khi kan chhak kan chhak ral Hualzasela lalna ram Leithum khaw panna a ni. Ani khi lal chak tak leh huaisen tak a ni a, pasal tha pawh khual kai khawpa mihrat khawkheng Hualngama Keitawna Thaseia te a nei a, kan paihte ho pawh hian an tlawh pawh ngam meuh lo chu a ni e. Anni nen khian kar a hlat tham avangin kan intlawh pawh lem lo va tiin an sawi dap dap a. Kal zelin hruikhawng ngawpui chu an lut ta a. Laiveta chuan, Thawm kha i dim hram hram ang u aw, tiin a hma lawka sahnu lian tha tak thar lam tak chu an melh ralh a. Eng ang chiahin nge an nau hruaite chu chhawr tlak leh rin tlak an nih tih fiah duhna thinlung chu puin Thangzika chu an mitmei ralh a. Khua lah chu a thim zui chhulh mai tawh nen, an ram huam chhung a nih tawh lohna chuan mihrang valte thawm chu a dim tir hle nghe nghe a. Laiveta chuan, Aw le, naute u, tah hian riahbuk kan sual ang. Kan thlang lawk khu run lui a nih tawh avangin hahdam taka chawlh kan mamawh dawn a. Kan khaw ram chin kan pel fel tawh bawk a, zan in chu am taka mutmu kan tuah a ngai a ni. Naktuk hi in tan ni chhinchhiah tlak ni a nih dawn avangin in rilru leh in taksa khan hahdam a mamawh a ni. Piandenga, Aivela, Papawnga, Mautheiin tui chawi tui chawi tur zawng ula, a bak zawngin changel hnah leh thingtuai leh chhem tur kan lo buaipui ang, tiin mahni hma a tih tur awm chu hlen ngei tumin an han phe chhuak sang sang a. Thangzika chuan, Piandeng tih leh silai pek rualin in mamawh takin mahse a theih hram chuan hman loh in tum dawn nia an ti nghal zat a. Piandenga ten lui mawng lam an han zawh thla tan chauh tih chuan an hmaah hian sakei lian tha zet hian sabawp hi a lo khel ri bap bap mai chu lo niin an phu zawk hial a ni. Piandenga chuan silai cheng chu kau ri rapin Tumah tlan chhe su aw, inring reng khan awm rawh u tiin a silai ken kaw hmawr chuan Sakei lian tha zet chu a tin vang mai a, Piandenga chuan, Aivel, pa pawng hlam hnih danah aw, tiin a ke bula thing ro chang chu la in sakei hnung zangah tak mai chuan a zu vawm fuh a. Sakei chuan thinrim tak mai hian Piandenga te lam chu rawn melh kar chung hian an hahum mai a. Ramhnuai pasal tha thawm chu a ringin chulai ngaw khawk rum ruma an hahum zet chu hlauhawm tham tak a ni. An chhak lawk a, silai cheng kau sa a hnim pik kar a lo thu reng lai Veda chu an an hmu hauh lo mai le. Piandenga chuan, I sabawp khel lai kha la la, kal kiang rawh. Nang nena buaina neih kan duh lo ve, an ti fak mai a. Sakei chuan a thusawi chu a ngai pawimawh lem lo khawp mai. Muangchanga lo pan hnaiin Pa Pawnga chuan, Mai mai che chuan tiin a chempui nen chuan veh a rual ta mai a. Piandenga chuan, Eheu le, silai tel lo hian aw niang, ai vel che ang le, Khamsang mihrang val rual kan ni ngai e tih pah chuan an veh ṭhem ṭhem a. Pa Pawnga chu sakei chuan zuan nghal zatin, Rang taka lo per sawn nalh pahin sakei tukhumah chuan an sat ngheng mai a, sakei pawh chu a che tuar thei hial a ni. Chutia sakeina tuar thinrim vir zawk chuan Piandenga chu thinrim taka en ngar chung hian an awp hniam sut a, a zuang leh chiah mai chu Laivet a chilai lo puak chuan sakei chu leiah chuan tlak thum tir tupin a tawp chawih thei hial a ni. Sakei chaldar taka silai mu luhna kaw phat atanga thisen lo chhuak nguai nguai chu hnaihchilh pah hian Piandenga chuan Laiveta kahna bul setah chuan an sat siah siah mai a, reilo te ah chuan chal changin a thi zui ta nghal a. Piandenga chuan, U Laivet, ka nunna i chhanhim avangin ka lawm e, tiin an nui suk a. Laivet a silai mu kha tuar lo mah se, Piandenga chuan a sah hlum theih chu a thinlung chuan a ring ru hle tho mai. Mautheia tuite chawiin an buk sualna hmun an han thlen chuan meite nunin an faisa ken te chhumin an sarep ken te chu an meichhemah chuan an han thuk phum a. Thangzika chuan, Naute u, in thinlung khan hlauhna pai lo se, hma lam pana tumruhna kha vawng nung zel zawk ang che u. Hlauhna nun neitu chuan thihna a hnaih thin. Fimkhurna kha pai tel reng ula, itsikna nun paih bovin in hmangaihna khan in thinlung kha luah khat zawk rawh se. A uai thla lam kan nih hunah meuh chuan in thlazar hnuaia ngaihngam taka leng tur kan ni tih hi in hre nawn fo dawn nia, an ti dap dap a. Zan a ni a, zan reh tak a ni. Khua hnuhnung awm vel a nih chuan Thangzika chu a mu meng kar mai a. Chutia Nghar muta mut lai chuan an thlang lam atanga vaihlo rim thli in a rawn chem chhoh rim nam cham cham chuan Thangzika hnar a verh chiang hle mai. Thangzika chuan, Chhe hei le, an va fimkhur ve le. Meichher pawh chhi ngam lo khawp a, kan lam pantute hi khual tha an ni aw kawng lo mai ka ti, tiin a bula mu Zakhama chu an hrilh ru sa sa a. Zakhama chuan, U Zik, an lo hnaih tak tak hma hian kan bawhchilh mai dawn em ni? an tih chuan Thangzika chuan, Ni lo ve, engzah nge an nih kan hre si lo, tiin mitdang tui taka mute chu an ka hupin an han kai tho sap sap hlawm a. Tichuan thawm dim taka buk chu chhuahsanin hmun thumah chuan an han insem darh ta a. Thla eng chuan thing hnah karah a enna rawn chhuahin mihrang val rual inveh te chu a en relh relh a. Thangzika chuan a silai cheng chu an kau ri rap a, paihte bek sam zial fimkhur taka an buk lam lo pan paruk te chu thla eng hlim thla ah chuan a hmu chiang kher mai. Thangzika chuan engzah nge an nih tih a hriat hnu chuan an hruaitupa awm ber a lang chu a silai a tin chung hian hual beh vek in ni tawh I silai kha leiah dah thla rawh, an ti chang fak mai a. Hmehmih thak tumtute chu Lusei mihrang val rual thangah an awk zawk a ni tih hre chiangin an hotupa chu a ding khawng lah mai a. Laiveta chuan, Inkuang lovin nawr a ni. Hmehmih thak duh a min vehtute chu keini Lusei ho hian in lakah dawh theihna kan nei bik lovang. Tiin an hotupa chu a silai chuan an tin kawh vang mai a. Chu paihte pa chuan a hma a thla eng hnuaia chiang lo ru taka lang phe ruai pian dik zet chu ngun taka en kal chung hian helai ramah hian engvanga riah buk sual nge in nih an tih chuan Laiveta chuan engvanga min lo veh nge in nih tih leh pan phei rualin a silai chu dahin a chempui chu an phawrh chhuak zal zal a. Paihte pa chuan nuih huah huah pah hian, Uai! Khati zawng khan maw? tia a sawi zawh rual chuan a sira a nau ngawi renga ding chu Piandenga chuan rang taka rawn dawk chhuak zawkin a lu uai hnawp khawp chuan an hlawi phei teh reng mai a. Che thawtin chulai hmunah chuan ding chang zawk nih tumin kei ka ni intichin te chu an han innuai tak tak mai a. Mihring na tuar Cherry chuan chulai ngawpui chu luah khatin Teizang pasaltha pahnih chauh an bang ta. Chhunhleia chuan an hruaitupa chu a chempuia thisen kai nuai a, kawh vu pah hian, Paihte mawng hang pa, i lu ka la dawn tia a ban puam thler duai kara thisen far leh fap fap chu melh leh zawkin an pan ding chher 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 mai a. Khamsang mihrang val rual te chuan paihte pahnih la dam awm chhun te chu hualin chu paihte pahnih te chu an mang a ang tak zet a ni. An hawina hmun apiangah Lusei keite rual thinrim hmel an hmu hi a ni ringawt tawh a. Lei a tlu tawh la thi chiah si lo, thisenin a bual khah tlat tawh. Paihte pakhat chu Chhunhleia chuan a bek sam zia la pawt che lawpin zawng chhe ho en rul e tih leh a chempui chuan a nghawng an chhawk sak zawk mai a. Paihte la dam awm chhun te chu an zamin an khur chhe lo chauh tawh a chha chu a ni. Thanṭhianga chuan paihte pakhat chu a hnung zangah hnang awl awl khawp chuan an tlawh pawp mai a. Chumi a tlawh leng phei chuan a lu leh nghawng per hrang nawlh khawpin Thangzika chempui a dawng leh siah mai a. La dam ber chu chhingchhiin khur hlawk hlawk chungin ngaihdam an dil a, chutah Laiveta chuan ngaihdam dil ngaiin tun hnuah i awm leh tawh ngai lovang tiin a chempui chu an vai phei zuai a. Paihte pa lu leh taksa chu a hrang leh ta nawlh mai le. Hruikhawng ngawpui ṭihbai awm tak kara Lusei ho leh Teizang pasalṭha te thih ngam lupu a an han innuai miah miah mai chuan, chulai ruam ṭihbai awm tak chu thisen thang rimna tak chuan a luah khat hneh hle mai le. Zing khawvar tur inṭham chuan an bul vel chu Var hmasa mit puar pawleng chin chuan rawn nang ching tan mekin Khamsang keite rual chuan an hma lawka inbeihna rapthlak tak thleng chu kham lo tih hriat ngawih ngawih leh hliam te nau neia thin tichhe tawk lek lo nei ve bawk rawl thar te chu an insawh an insawh a. Laiveta chuan hun reilote chhung liam ta khan kan hnam khawchhuahna a hril a ni tih kha in man thiam ta a, tunah chuan in mi thah tak te luvun kha hlep ula, in ipte puiah khan ak rawh ule. Kan riahbuk sualna hmun hi han luah lum leh tlak a zeng a ni lo ve. An ruang hi hmun khatah ti hian kan dah khawm anga kan kalsan ang. Nuih suk pah hian a naute en ha chung hian kan bul tanna chauh a la ni a. Chhunhlei, kha hei hi a that ka ring tih leh a ban puam thlir laia an meichhem a vaivut chu thamin Piandenga chuan an bel sak tawk a. Chhunhleia chuan, A tha tih engtin nge i hriat? Ka vawi khat hriatna an tih chuan Piandenga chuan, A tha tih ka hre bik lo, i neih i ngeih takin tih thil thu mai mai a nia an ti sam et mai a. A sawi zawh rualin Piandenga mawng chu a ri thlawrh nghal a. Thangzika chu khik suk pah hian, Ta mai mai thin cheu chuan, Khawimaw Chhunhlei ka lo en chiang teh ang tih leh en an rual a. Chhunhleia chuan, U Zik, eng tham mah a ni lo ve, chaw ei ti tui tawk lek alawm, an tih chuan a naute huaisen zia leh nakin zel pawh a khamsang tana an pawimawh tur zia te an ngaihtuah chhuak a. Tichuan Runlui lam chu pan thla tlangin Tiau pho rual rem lo zet a biru laiah chuan an han chawl hahdam vang vang a. Chhunhleia khawsa zia chu lai ve te chuan melh leh hrak hrak thinin a bana thi chhuak reh thei lo chu an melh leh ralh thin a. A tawp a tawpah chuan Chhunhlei, Aivela nen hian kan khaw lamin han pan mai dawn em niang? I hliam kha enkawl a ngai tlat an tih chuan Chhunhleia chuan U Laivet, haw lah lo ve, a na reng reng hleinem, ka ngaihtuah awm loh tiin hnuai lam a melh kalh a. Laiveta chuan, Aw le, inthlahrunna tur a awm miah lo va nia, an ti leh hram a. Heng rawl thar nuna tlawmngaihna bet tlat nun hian Khamsang khaw nih a va ti nuam dawn chiang em? An hruaitute hian an zir em lah tak a, a che reng reng lah ni se, an val upa leh an pasaltha te mita tlungin an indawm thiam tawnna te chu an fak awmin an entawn tlak hle reng a ni. Khua a var chiang ta, leilung pawn kham sang mihrang valte pawisawi hlau tak mai chuan an hahchawlhna hmun Tiau lui vawt raih leh thlifim thaw heuh heuh hmun chu rawn enin ni chhuak eng mawi tak chuan tuibur hmuam dahawm velah a rawn zui ve nghal zat a. A hliam tuar ber lah chuan fiamthu thawhin pa pawnga thu kun bu lak lak chu a khup a, a kiu a nghah chu an pheh sak zauh a, a sir tluk ta mai a, an han nui ho leh dar dar a. A ralmuang tawk thawkhat a ni tih an hriat chuan Thangzika leh Val Upa leh Laiveta chu kal hrangin eng emaw hi an han sawi a. Thangzika chuan an piah Teizang ho hmun khuarna leng sir khaw panna lam chu kawk va pah hian Tiau lui kanna chan khan hi kan dap dawn nge? Kan naute hi fiah nan kan hmang dawn tiin tuipui nu kuk mai chu an thlir vung vung a. Val Upa chuan Chet sual pawh awl zate Ema amaherawh chu in tih dan ni teh se, a kanna chan khan rem pawh awm mial mai thei bawk, a ti a, thinlunga beiseina a neih chu an sawi leh hram a. Laiveta chuan Thangzika chu melh ralh pah hian, Naute u, in hrui chhah kha pahnih suih belh bawmin in kawngah nghet a ti hman chiah, an chhak a mihring thawm chu hriain an han insaseng nghal vat a. Thangzika chuan a kut tang pathum chu tipir chhoin, Laivet, nangni khan tul pik pan vat ru, hun a awm tawh lo, tih leh thawm lo chhuahna lamah chuan an lim chho nghal puat a. Chutah an luseipuite chuan Tiau kam chu rawn thleng thla ve nghal zatin, an hma a tlangval pian thiam tak, an luseipui chempui huma lo ding vang leh Rawl thar rual inring tak maia an hnunga insem darh a anmahni ngun taka lo melh kar te chu an han hmu thut chuan an phu chiang hle mai a. Thangzika chuan an zinga an hotupa tih hriat ngawih ngawih, palian leh sek tul mai, en reng reng pawha a chak thawkhat tih hriat em em ding chu a buai rei lo hle tih a mitmeng zim deuh san atang chuan a hriat theih hle mai a. Chu pasal tha tih hriat ngawih ngawih chuan a mit chu len kual ralh ralhin Thangzika te chu rinhlelhna mit chuan an melh leh kalh a. Chutah a naute chu a mal a mal te te a melh lehin engtiang chiah a naute chu huaisen leh engtiang chiah a hrual nge an nih ang aw tih chu a thinlung chuan a zir uluk hle a. Chu pa palian tha tak leh sek tak a nak a. Ram pasal tha hamna lang kalh te chuan a ti pa leh zual hle mai a, nau paruk te chu melh leh hrek hrek pah chuan a mitmeng atang chuan naute u inring rengin aw tih hrilh nawn leh an ngai lo tih chu a naute ho chuan an hre chiang hle mai. Chu pasal tha chuan Thangzika lamah pen khat an pen hnaih leh chiah chu Piandenga leh Papawnga chu rawn dawk chhuak zawkin Thangzika hmaah tak chuan an han ding ta chat mai a. Chu pasal tha hual za sela pasal tha ral hrat hual ngama mak tih chu a tling hle mai. Anni tlangval tuai tir te pahnih hi at so vanga a hma a ding an ni lo tih hre chiangtu Thangzika leh Hualngama chuan tawng chhuah zai reng reng an rel lo va. Hualngama chuan amah en kaltu tlangval tuai tir te pahnih chu ngaihsan rukna a thinlunga lo lang chung chuan an nuih sak a. Mit khap leh zawk thin a, amah fiah fai fel fak a, en kaltu pahnih chu en kanin an hnunga pasal tha tih hriat ngawih ngawih, cher ti dawn ila cher ni si lo, dar hlai hlep hlawp, mitmeng fiah kak, hnar ngul sang lampang amah aia sang hret tur chu enin engtiang chiahin nge a naute hi a hrual ang? Tia a ngaihtuah rauh rauh lai chuan Thangzika chuan aw dam thlap, ngaihno beina nei si lo, a kam chhuak hnial harsa tak tur hian, Piandeng, Papawng, kiang rawh u, an tih chuan hreh tak chungin an han tawlh hla hret duh chauh a. Thangzika chuan, Khamsang lal, Laldarkhuma khua leh tuite kan ni e. Kei hi Khamsang pasal tha Thangzika ka ni a, buaina zawnga lo kal kan ni lova, buaina in min um zui a nih erawh chuan Chang phel chin pawh kan tawlh ngai lo, an ti dam dap a. Hualngama chuan, Leithum, Leithum lal Hualzasela pasal tha Hualngama ka ni e. Buaina siam tuma helai hmun hi rawn pan kan ni lova, buaina erawh englai pawh a hmachhawn inpeih reng kan ni thung, an ti let ve sak a. Thangzika chuan, Chuti a nih zawng kan tum ram ve ve kan pan aniang chu, an tih chuan Hualngama chuan a lu buk nghat pah hian, Ni ang hmiang, khawi lam pan tur nge in nih? an tih chuan Thangzika chuan, Lengsir khaw lam pan tur kan ni e, an ti a. Hualngama chu a mitmeng danglam nghalin, Chu, kan tum ram a va in ang ve, an ti let a. Thangzika chuan nuih sak pah hian, Kan tih tur erawh a dang thung mai thei a sin, tih pah a a mitmeng rawn danglam ta chu Hualzasela pasalṭha Ralhrat chuan a hmuh hmaih lo chiang kher mai. Hualngama chuan, Lo in ang ta se, tiin an zawt let a. Piandenga chuan, Kamzarem kha chu ka chanpual, an rawn ti chhuak bauh mai zawng. Hualngama chuan a hma a tlangval tuai tir sa inphut mawi tak leh hmel fai veng vawng chu ngun takin an thlek a. Chutah Hualngama chuan nuih sak pah hian, Tlangval, naupang lawmawm tak i ni e, lo kal hnai teh, an tih chuan Piandenga chuan pan hnaiin a beng bulah, Khuanun veng zel che rawh se, tiin a iptepuia pawi kawl hnam sei rek ruak a ah chu an pe ta a. Hualngama chuan sawi chhunzawmin an nula feh an nula feh kawnga saruak ngal ngata thi an hmuh dan leh kawl hnam pian denga a pek tak chu an chhar dan te, leng sir paih te ho an nih a rin thu te chu an sawi chhuak ta a. Bung thumna a tawp ta e.